Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk a che u. Vawiinhnih August ni 23, 2024 zirtawp ni a ni a. Tun tumah hian tun kar thawh tan ni kal ta zana Nisapui khua a hmeithai fapa rawlthar kum 15 mi a inkhawm kal tur khua vang rulin a chuk a, a inkhawm ban hnua rul tur hnathawh vanga harsatna nasa tak tawk zui a, Aizawl Greenwood Hospital panpui hnua chhungkaw dinhmunin a zir loh vanga in enkawlna senso hau tak lohna deuh tur a ngaih Synod Hospital an pan dan te, tuna enkawl mek a nih dan te, Thi mai tura ngaihtuah an in lama an lo insingsak dan leh khawtlangin an lo menpui hial tawh dan te, phone an neih loh avanga hospital-a awmpui mektu a nuin midang be pawp tura mi phone hmanhawh a ngaih dan te, Nisapui Presbyterian Kohhran Pastor leh Upa ten tanpuina ve bur an khawnsak dan te kan thlirin kan ngaithla ho dawn a. He mi chungchang kan ngaihthlak hmain Nimin piah lama kan channel a kan rawn dah Buangpui khawtleirawl Zamzami dinhmun pawh a tha chho zel a. Nimin lam khan ICU atangin General Uata sawn chhuah a nih thu leh Pathian zarah a ziawm chhoh zel beisei a nih thu kan dawng a. Hei hi kan channel a kan rawn dah lo thlir a, a chanchin lo ngaihventute tan Hriattirna, information, tangkai tak a nih beiseiin kan rawn tarlang lawk a ni e. Tunah chuan Nisapui khuaa rawlthar kum 15 mi rulin a chuk chungchanga amah buaipuitu ber a ni kan biakna lo ngaithla nghal ila. Vantawng Official Channel atangin a nia maw? Aw aw. Nangmah kha tunge i nih tih leh Francis-a te nena in inchhun dan te kha min han hrilh hmasa ta che. Aw, awle, aw lal lal neih lal neih kimi ka nia. Umm. Ih chuanin Francis-a ni ka nia, a ni han tihah khanin ih a pa hi kan cousin kan first cousin a nih chu maw? Aw aw aw, a ni chu a pa hi nikum hmasa khan a thi tawh a. Aw. Tiang chu kan nih chu. Francis Malsawmtluanga a nia chuan kum 14 nge 15 ka chiang chiah lo maw? 14 maw 15 khawi maw zawk zawk chu nia ang tichuan tunah hianin a nu hovin an khawsa maw? Ih a pa ih Francis a pa pa te inhnuaiah ih kan nufa in an khawsa ve a. A pu te inhnuaiah maw? Francis a pa chu tunge hming? Lal Eng Liana a nia. Umm Pu Lal Eng Liana a nia. A pu chu tunge hming an khawsak na? Thang Dai Lova. Aw Pu Thang Dai Lova te. Aw an Tikhuan a nu khuanin ih an naupang ber hi kum 3 a nia maw? Aw. Francis a te unau zing naupang ber hi kum 3 a nia. Tikhuan a nu in theih ang angin inhlawh fat leh tiang huan a chawm chho ve nih chu a pa thih hnuin maw? Aw, an unau engzah nge an nih? Unau hi panga an nia. Nih chuanin an upa ber hianin pasal a nei ve tawh maw? Aw, aw. Naupang tein pasal a nei ve tawh a. Tichuan pali an la nih chu. Francis-a chu a mi lai nge? Francis-a hi a pathumna, a upa ber atanga chhiar a pathumna a nih chu. Aw aw, a nih tak chu. Tichuan kha rul khan a chuk dana kha a che pakai deuh khan min han hrilh leh thei em? Aw, thawhṭan zang kan inkhawm tur kha, an inkhawm tur kha maw? Hei tunlai hang kan khuaah crusade kan nei a, zantin inkhawm hi na KTP inkhawm kha a ni bik lo a. An inkhawm tur kha kal chho kha kawngah hian an lo hmuh ni ang te reuh te mai chu nia. Eng rul nge a ni tih pawh an hriat bik chu ka ring lo an mahni kha. Kha kha an lo khawih lo man vel a niang. Tin a kut lehlam lehlam ding leh velah khan a chuk ta. Chuan a hnua kan han zawh leh khan a chuk lai te chuan a na em kan tia a thip ve sek ringawt a tia. Tikhan ih inkhawm chhung kha darkar hnih vel a nih ka ring a maw darkar hnih ka ring em aw tiang vel chuan kan inkhawm hi a rei a. Chuan chung lai chuan engtin mah la awm lo niang. Chuan inkhawm kan han bang kha an an mahni in hi ih khawtawn tirh lampang deuh hi nia. I inkhawm ban a hang kohhran ho khanin street preaching kha program kha kan nei a, anmahni inbul velah chuan maw? Aw. Khami kan kal kha kan chhuk thla kha an lo bawk bawr deuh nuai nuai a, eng eng nge mawn le ka va en kha tikhan amah kha a nu khan motor ah a lo pawm a, a lo zawi vek tawh maw? E chu chu i biakin ah pawh khan i rul in a chuk hnu khan a inkhawm zui a, inkhawm banah Rul hnathawh kha rawn lang chho tihna a ni maw? Rul tur, rawn lang chho rul tur hnathawh kha. Umm. Hei engtin nge a awm? Aw. Chu amah kha a zawi a Signal kha, aw signal kha rawn chian loh zauh kha nei thin a maw? Aw. Aw tikhanin amah kha a zawi a, ih a biak te chu biak theih tho maw? Aw. Ih kan han be vel a biak theih tho a. Chuanin Sen tlang te, dur tlang te kha ih kan han min han biak sak a, tumah khan an ti vet na khan lo nei si lo maw? Aw. Tichuan ambulance kha kan ko a, hei kan khua hian ambulance kan nei a maw? Aw. VC chuan chu chu ih. Aw, signal kha rawn chiang lo deuh a. Aw. Umm. Aw tikhanin i ambulance kha an rawn a rawn kal a kan ko thla maw? Aw. Tichuanin hmanhmawh deuh khan kan han inhlang a, kei leh a nu leh a pate an kan kalpui a maw? Aw. Tichuanin i hei kan khawchhuak tho Lalkhawngaih a rul chanchin zir mi maw? Umm. Kha khan min rawn be pawp reng a, a rang thei ang berin Greenwood ah tlan lut ang chu ka lo biak sak vek tawh cheu a a tia. Umm. Tichuan hang kan rawn kal zel a. Umm. A kalpui tu te kha kan nikhua lo lutuk a motor kha kan rui vek a mah ber pawh kha buaipui thei lovin kan awm a maw. Umm. Chu Tikhan chu aw. I ngawr aw tunkar Aw. thawhtan Tunkar zan thawhtan zan. ni ni sawm pakaw zan a ni ta a. Rulin a chuk kha inkhawm kal hma dar Aw engzat bawr vel dar nge kha? Dar ruk leh dar sarih Aw, inkar dar vel a ruk nia. leh dar sarih inkar vel a ni ta. Khatia an inkhawm kal turina an thiante nena rul an man an han khawih vel a kha, a kut a tawn tawn ah khan a chuk ta tiraw? Aw. A chukna lai tak kha a khawi lai nge a kut zung chang, kut zung u? Eh, a lehlam pangah kha chuan a kut zung te, a kut chal A kut zung te u leh i i lampang kha a lai a ning ka hria. Aw kut zung kut zung u leh kut zung lai ah maw? Aw chuan chu chu a in inkhawm pui a in inkhawm pui hnu khan a rul tur hnathawh a lo chhuah tak ah khan in han buaipui ta char char a. Nisapui atang khan Aizawl kha dar engzat ah nge in pan? Dar dar kua chu ri tawh ni a Aw. Chiah kha ka lo chhinchhiah lo maw? Aw dar kaw bawr velah Kan maw? inkhawm pawh kha maw? Aw. I dar riah leh chan ve velah daih kan bang tawh ta maw? Aw aw aw. Khami ka i khutah an in lama kan chhuk thlak nen an han tih neuh neuh chu nen kha chuan dar kua chu nih ka ring. Aw aw aw. Dar kua chu a rik tawh ka ring. Aw aw. Greenwood kan thleng a. Umm. Ah tikhanin hmanhmawh deuh khanin min han buaipui sak a maw? Umm. Umm Greenwood kan thlen kha chuan amah khanin ka hrawk te i ka taksa vek a tia maw? A taksa na vek a tia maw? Aw, a taksa te kha na vek a chuanin nurse te khanin a thisen test tur te khan han khang te pawh kha a khang ve anih chu maw? Umm umm. Thisen an han hip chhuah te pawh kha. Umm. Chuan nurse te khanin ih antivenom hi khai a ngai a, chu chu kan khai dawn chuanin ICU ah kan ti ngai a, ICU lovah chuan kan ti ngam lova, monitor atangin a BP te engkim a tha em tih kha en vek a ngai sia an tia maw? Aw aw. Chu chu eng tih dan dan a ni mai, helai lo ah lo ih antivenom han englo vak na tur kan hre si lo a kan tia. Private ania a to a to chu maw kan hre vek tho mahse chu chu kan ti mai rawh u kan tia. Thih leh dam kar a ni tawh a tiraw? Thih leh dam kar kha a ni tawh sia. Harsa deuh viau mah sela. Chuan tikhanin thil ten han ti fel zung zung a. ICU an han tih khan ICU tak kha lo ni lo maw? ICU nau an tih mai HDU an tih ah khan Aw aw aw. Aw tah khanin an la lut a. Aw. Chuanin ka min lak luh hnu deuh khanin kan hei helama kan veng atanga min kan ambulance hman a pate te khan A that tho chuan kan haw san mai ang che u an tia. Chuan mahse leitan an thleng chho chauh tihah khianin in nau hi a hniam deuh a, in rilru te lo siam rawh u te khan rawn ti leh sia, kan in phone let leh a. Chuan zankhua chuan mahse eng kha kan ti ta lo a. Chuan a tuk khua lo var khanin. A tuk kha thawh leh ni 20 kha ni ta maw? Khua lo var a, ih zingah khan min ko thla a nu nen khanin. Hei in nau hi anti venom hi khai a la ngai a, in ti thei ang em? Hei a kan luh chen turin an chhungkaw khawsak kha ka hrilh vek a maw? Chutiang khatiang chun nia ka ti vek a. Chuanin Chu nurse khanin anti venom hi in khai khai a la ngai a, in la khai thei ngem? Nizanah bur sawm kan khai a, engmah ah hma hi sawm phah vak lo niin kan hria. Tunah hian khai belh leh a la ngai a an tia. Chuanin bur khat pawh hi zaruk leh tih a nia an tia maw? Khami ni vang khan a to viau a chungin nangmahni in ngaiin la ti bawk sia, lo ti phawt mai rawh u. Ka tia khan kha khan lo khai chhunzawm leh ta bawk a. Chuan hnuah khan chhunah khan deposit te kha sing khat te kha dah duh te kha lo ngai em aw? Te khan kan han buai nek nek a. Mahse hei mi an khawngaih a kohhran leh khawtlang in maw? Tanpuina te khan rawn pe ve reng a. E a chuanin i Chhunah khanin deposit ka zuk pek khan a thawktu thenkhat khanin in bill hi lakinah engchen nge in awm dawn a la hria si lo a sang dawn che. In nurse te bulah khanin in refer chu dan neih tuar u te kha min lo ti zawk a mawn mahni lampang te khan. Kha kha in refer na tur te kha kan han zawng a. Khawi a in refer hmun dang a tlawm deuh na hmunah maw? Hmun dang a tlawm deuh na hmunah. In dinhmun, an dinhmun hria khan an ngaihtuah pui ve tihna a ni maw? Aw, ngaihtuah pui ve nih chu. Chuanin a Durtlang tih civil vel kha chu an biak ngaihna kha kan hre vak lo nih chu maw? Chuan Durtlang kha kan pan chho, Durtlangah khan min refer mai rawh u kan ti hei. Durtlang te chu lehlamah kan kohhran en lo nia eng emaw chhutah pawh a ba ang zawng te pawh a han chhuah thei. Private chu ba tih te leh inngaihdam te ti maiah maw? Tiang te hi a awm ve loh avangin Durtlang hi be phawt mai ang u kan tia. Tichuan Durtlang kha kan be ta a. Kum te lo awl hlauh a, chuan tlai dar thum nge dar li tih bawr velah khanin kan chhuak tho ta maw? Chu chu thawh leh ni tlai khan. Aw aw aw. Aw. Khi laia hmeichhe naupang a chuk ve tho an tih te nen khan kan inhmu hman lo chiah chiah a nih chu. Aw aw. Chuan Durtlang an thlen kan thlen chhoh hnu khan maw khan an lo en a a BP tih vel te kha chu a lo tha vek a chuan doctor khan x-ray leh ECG kha min tih tir nghal a ward a kan indah luh hma khan tichuanin HDU an tih ve tho, mahse Durtlangah chuan room hran an nei ve chuang lo maw? Khimi male medical ward ah khianin khum hnih hi HDU khum hi awm ve maw? Chumi ah chuanin min admit ta a. Kan kal hma leh kan kal thlen te pawn na tia mah kha a then tlawk tlawk a maw taksa na tih kha. Hmeh hmeh a duh a, Hmet min hmet rawh u a tia, kan han khawih ringawt khan na ti bawk sia taksa kha maw? Aw. A hmeh hleih theih chuang bawk si lo a, amah pawh khan a la inlet thei lo hrim hrim a nih chu kan thlen chhoh te chuan. Aw. Chuan hei a nu hi mi mawl mang ve mai ania, pahnih awm kan han dil an phal bawk si lo a, phone a nu in phone a nei bawk si lo va, pahnih kan awm thei mai lo mi kan tih pawh khan an phal bawk si lo. Chuan. Anih chuanin kan haw thlak san reng che kan te kan haw thla a. Chuanin kan phone number te kha kan dah a, a i bula mite hi an phone rawn hman dil mai rawh kan tia. Bakah Francis anga ka awmpui ang che aw ka tih khanin a nu kha ti ve deuh tlat bawk sia maw naupang a. Naupang an la nia nu te ngai rual lek kha chu awm ve tho kan tia. Aw aw. Chuan. Engtik ngei haw thlak san? I chu a haw thlak san han tih lem a Aizawl lamah ka chhuk thlak san phawt a nih chu maw? Aw aw. I a awmpui thei tak lo kha chuan. Aw. Chuan i kan haw thlak san a chuan a tuk zing nilai ni zing a min rawn phone khan a nu khan e nizana in haw thlak hnu atang khan hei an rawn vek sawn a. A na tih te pawh kha reh daih a, nizan pawh a mu tui lutuk, kei pawh ka mut ve thei phah a rawn tia maw? Chuan chu chu mizan atang chuan hei a taksa na a tih lutuk ang kha a nei ta miah lo nih chu. Mahse a mit kha a meng ngam lo a maw? Nilai tlai khan kan han kal leh ka u nen dar thum velah intlawh hun nang tur khan kan han kal leh tah khan Chutah pawh chuan a mit a lo la meng ngam lo nih chu. Aw. Eng nge nai neih kan tih khanin a ka taksa hi chu a la na tho mahse hma ang kha ni tawh lo va, ka mit hi ka meng ngam lo va te chu a lo chhing reng a maw muhil ang reng mai hian. Engati nge mit hi men ngam loh engtin nge awm ka tia, ka men chuan ka mit mu na a tia maw. Aw aw. Tiang vel chu ka nia. Lehlamah chuan a thil dang chu a tha an tia. Chaw te kha la ei tam loh avang khan chaw te kha ka barh lui a maw? Thlalak ka lo thun ang deuh te khan nih kan han inbarh lui a chaw te kha. Chu a hma chuan chaw te kha ka lem thei loh ka hrawk a na a tia. Kan rawt kawi sak deuh hlek a. An eh tikhan seh pawh ngai lo ka rawt kawi a lem chawp rawh ka tia maw? Chaw kha chu ka siam chhun chhun kha chu ei zo a. Aw. Tun tun dinhmun mekah ngaihtuahawm a ni lo a, dinhmun a kang zel tihna a ni ber em? Aw, aw tunah chuanin nizan kha kan inbiak hnuhnun ber a nia. Ih a mit lehlam pang hi tlem chuanin a rawn meng ve thei a, mahse lehlam hi chu la meng ngam lo a, a tia maw? Nizanah maw? Aw, aw. A ni tak chu chu ni e, kha an dinhmun Kha ni e, a tawngkam mawi lo ni lo sela an harsa ve in an khawngaihthlak hle mai a, phone te pawh an nei lo a ni a, duh duh dan pawn duh hun hunah pawh a han biak theih loh tihna a ni a, ni e, engpawh ni sela kha rul lam chanchin zir mite pawh khan an WhatsApp group atang khan pawisa te kha an theih ang ang thawhkhawm khan nangni leh Buangpui lam te pawh kha tanpuina khan pe niin ka hria maw tam vak lo mahse la lawmawm hle mai a. Kan lawm lutuk. Mi khawngaihna. Ber hi min rawn eng lo a maw keimah ah khanin an rawn ti vek a a lawmawm tak tak a ni. A nih tak chu chu khalaiah khan eng nge ni han sawi duh riau lai te kha i la nei em? Sawi hmaih te kan la nei em? Aw, sawi duh riau teh ah chuanin hei ih kan mahni khawtlangah pawh kohhran te an ngaihsak a, kan lawm a maw chhungkua in lawm thu kan sawi ni sela hei kohhran te pawn an mang ang a khawtlang te pawh kan luh zan atangin ih a kal mai dawn maw an tia tlaivar deuh thak thak ten min lo nghak a maw tichuan in lamah maw aw a zual an rawn tih vang khan aw a lo inring deuh ro han tih te chuan te rawh lo inring deuh ru han tih khanin mihring chan in chan lo mai tura inruahman loh theih kha a ni lo a maw chutiang vel chu nia mi tawngtai puina kohhran mipui leh mimal tawngtai puina vang liau liau nia a hrechiang ten an sawi danin dam chhuak hi awm lo khawp tih ni vang khan A ni phei chu lehlamah chuan hmun hnih a chuk a ni leh nghal a maw? Khua vang rul ti rawk a. Aw aw. Chutiang vel chu kan nia tawngtai puina te kan dawn nasat avangin ti hian a hma hun chu la hriat miah lo a, tun dinhmunah chuan a tha rih niin kan ngai a maw? Tawngtai puina te vangin Hangah khanin Kohhran mipui leh mimal tawngtaina zawng zawngah khan lawmthu kan sawi ni mai sela. A rul chanchin lampang khan a sawi thui ve lo mai ang kan hre ve bawk si la. I tunlaiah hei fur te nia fimkhur a ngai tih bak kha maw? Ni e, engpawh ni sela kha report fel fai tha tak maiin min rawn pe a, kan lawm tak meuh meuh a, chumi rualin Francis-a te pawh Pathian zarah Thi thi lo a ruangin a chhuak a ni a. Pathianin a awmpui anga mite thatna zarah te dam tha takin mihring nun a rawn chhiar chho tura ngai ila duhsakna keini pawhin kan hlan a. Chuan maw? Hei ka sawi hmeh leh pakhat kohhran ina Kohhran hianin an hmalakna in ti mai a aw, Behbur khaw chhungah an lo khawn tup a maw? E, Nisapui Presbyterian Kohhran in maw? Anmahni Kohhran chhungah chauh nge Kohhran zawng zawngah? Ni lo ve, khawtlangah chauh angin. Aw, in tinah maw? Aw, a Presbyterian erawh ka hre sual mai thei Presbyterian in tiang u an ti nge ih ka hre chiah chiah lo a maw? Mahse hei vehbur chu min lo khawn sak a, eng emaw zai chu Green Wood ah khanin bill ah khan kan hman sak tawh zawk a maw? Ih kan chhuah dawng khan bill tur pawh kha kan nei lo vang khan ka mang ang khan kan upa te pastor te kha ka va bia a. Chuanin tikhan a chanve kha keinin. Umm. Hello. Hello. Chan ve kha keinin ka tum a i tikhan kohhran in an peh bur min lo khawn sak atang khan kan in pe bawk a maw? Aw aw chu chu kohhran ve bur khawn kha chuan kan in la chhuak thei. Engzat vel nge kohhran ve bur khawn kha tling khawm thei? Ui ka hre ve miah lo. Awle awle kha lam pangah kha chu. Awle a nih tak chu chutiang khawp chuan khawtlang leh kohhran pawn a buaipui ngai kha nia Pathian zarah engpawh ni sela mite an tha a Pathian a tha a tih dan dan a awm zel turah te pawh ngai ila tiraw. Aw ni e tih dan te pawh la awm mai ang tunan bil te pawh maw. Umm ni e awle report fel fai tha tak mai min pe a lawmthu kan sawi nawn le aw. Awle awle kei pawh ka lawm e. Nisapui Presbyterian Kohhran Upa Lawm Awman Francis-a te chhungkaw dinhmun leh Kohhran leh khawtlangin an tanpui dan a sawi kan inbiakna lo ngaithla zui leh ila. Upa Lawm Awma Nisapui Presbyterian Kohhran Upa a ni em aw? Aw ni e. E aw hei ka pu, in veng in khua a thawh tan ni kal ta zana tleiraw rawl thar Francis-a rulina a chuk chungchang kha hei kan channel a tihchhuah turin a ni kan rawn bia a, khalai khan a ni tan thil zawng zawng han sawi vek te pawh kha a nawm lohna chen a awmin kan ring a, tin chutih laiin Kohhran buaipui nge ni, Kohhran upa ho ina inhmalakna nge khalaiah khan a pual khan vehbur te pawh khawn niin kan lo hria a. Khami chungchanga kha Francis-a te chhungkua kha chhungkaw khawsak a tawng mawi lo ni lo sela, harsa ve tak mai te pawhin kan lo hria a, nu pawh tunah hian Hospital ah awmin eng nge ni phone a hman duh pawhin mi phone a hman hawh te a ngai a, phone pawh an nei lo i ti mai ta ila ka tawng sual lo turah ngai ila khatiang ang dinhmun te kha an lo ni a, tichuan eng nge ni khalaiah khawtlang ina khatia kohhran ho tena in han tanpui dan te an chhungkaw chanchin tlangpuia kha khawngaihin min han hrilh thei angem kan rawn ti a. Aw aw aw. Ni e. I an ni hi hmeithai an nia ti mai ang. I chhungkhat pa ber hianin a boral san tawh a. Aw. Nikum lam khanin ka hria. A kum hmasa lam nge ka chiang chiah ta lo a an pa boral kha maw. Chuanin aw a pasal a pa te a pa te in hnuaiah an awm a maw. Aw chutianga khawsa chu an nia. Aw ni e, i khawsak harsa ve tak ti mai ang. Ei leh bar te pawh han dap chawp ve. Hetiang khan nia. Amaherawhchu chu i Zuali hei tuna Francis-a nu hi a fel ve a maw? A fel ve khawp mai a. Hnathawh hreh nei vak lo chi. Tiang ang chi hnathawk thei ve tak khi nia. Chutianga in enkawl chho chu nia mahse a fate hi an awm ve diah a, zirlai te an la nia. An hau tak ve a khatiang han in enkawl nen khan tunlaiah chuan maw. Chutianga khawsak harsa ve tak chu an ni e. Aw aw aw. I kha Francis-a kha rulin a. A chuka an inenkawl na chungchangah khan Kohhran angin nge khalaiah khan vehbur te pawh in tina in khawn sak hial te niin ka lo hria a, ka hre dik em tih te khalaia hma in lak dan, tanpuina in han buaipui dan a kha khawngaihin inthlahrung lovin chipchiar deuh hlek pawhin min han hrilh thei la. Aw aw nia, Greenwood-ah khanin an han lut phei a, ah Kan rin aia nasa khan a in enkawlna vel kha a lo hau tawk hrep mai sia maw? A enkawl tunu ni chinai sawi a ni te nen khan kan han in phone a. Chulaiah khanin i khami anti venom han khai zelna tur te pawh kha an han in haihchham chho kha ni deuh mai sia. Chuan khang chanchin te khan han hriat khanin I helaiah Pastor te, kan Pastor te nen te pawh han inbe rawnin Kohhran upa te kha kan han in phone kual a maw? Aw. Chuanin i a kanna ang khanin Kohhran tual chhung sum atang khanin an harsa em mai a, tin thih leh dam inkar a awm an nia. Aw. A damdawi te pawh an khai zel loh chuanin amah kha enge an dawn hriat loh khal a ni si a. An ni lam kha chu i an enge han tih vak ngaihna khan hre lo a ni deuh tawh mai sia. Chuan cheng sanga hi Kohhran sum hi chu han pe phawt ila kan tia chuan i kan han thawn phawt a maw? Chuan Durtlangah te insawn chho a ngai a, khatah khan Greenwood ah eng eng emaw han tih fel a ngai a, khatah khanin cheng sanga te kha chu eng tham vak a lo ni lo a. Aw ni e. Chuanin kan han inbe rawn leh a, i in tinah chuan ve bur chu kan khawn lo. Kohhran hian Presbyterian Kohhran hianin WhatsApp group kan nei a maw? Aw aw. Chutah chuanin kan post a. Aw. I khati khan ka account ah khanin rawn Gpay a thei theiin khatianga tanpuina pe tur khanin kan ngen a. Aw aw. Pastor te nen. Aw. Chuan an rawn pe ta hlawm a maw? Aw aw. Aw. Chung vel chu kan han tih dan chu ni e. Aw khalaiah khan tunah enge khalaia tanpuina lut ang te kha han sawi mai chi te a ni em? Aw a kan Engzat vel nge? Kan hawng rei lutuk lo a maw? Khami zan khat kha a ni deuh mai a. I sing hnih vel bawr chu niin ka hria. E e e a van ropui em aw Pastor leh Kohhran upa tena in hmalakna a kha a fak awm ka tia. In Pastor kha tunge hming? Reverend Lalhmachhuana Ralte. Aw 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 e I mi rethei te tana belh tlak Kohhran, Pathian Kohhran enkawltu in nihna a lang chhuak chiang hle in ka hria a. Lawm thu te pawh ka sawi ve, ka hrilh ve hrim hrim duh che u. Ni e, a han eng emaw han fak na tur te chu engmah kan awm lo. A lehlamah chuanin E an tan chuan a ropui tlat. Kar a leng an nia. I Heng lai chuan khawsak te lo harsa a maw? Tawngtaina nena thei ang tawk a, han tanpui kha chu kan tih tur a ni ve a, hmak tawk tawk a han tih kha aw. Ni e, i a lawmawm a ropui lutuk. Hem khami ru Francis Rulina a chuk chungchang tia kan han inbiak takah chuan eng emaw han sawi ve duh hrim hrim emaw mipui hriata han Tarlan duh hrim hrim ang chi kha i nei em? Aw a, hei kan khua hrim hrim hi khatiang ang rul ti mai ang hei rul ngan te i hemi khua vang rul kan han tih ang chi tena a chuk leh eng emaw hi kan la awm vak lo a. Ani pawh khanin khua vang rul kha hlauhna chang a hre lo niin kan hria maw? Tin khua vang rul tih kha a hre lo a nih hmel bawk a. An ni tlei rawl thar naupang ata nafam kha chuan maw an lo hre lo ve. Kei pawh hian ka hre lo vang. Rul lampang hi ka hre lo khawp a maw? Awle a kan pawt chat che a. Mahse amah kha hei naupang i rannung vel ngaina chi hi ni ve a, rannung lawm chi maw? Chutiang khanin an lo hman a, a lo chuk ta mai sia. Mahse i crusade kan nei a, tunah hian crusade kan neih lai a nia khami zan pawh kha. Tikhan a inkhawm nghal daih a. Aw. Inkhawm ban khan ih tikhanin helaia kan veng naupang pakhat rul lama tui deuh mai ih rul chanchin te pawh lo chhiar a khatiang a lo ti lo ti ve kha. Aw. Dunga hi awm a maw? Aw. Ani khanin a rul a te kha a lo hmuh khanin khuavang rul a nih hi a ti ta tikhan. Amah pawh khanin enge nawm lohna na te kha a lo hre chho tan a maw? Aw. E damdawiinah kal vat a ngai kan tia. Kei chuan a rul chu han la teh ut te ka tia, rul te kha an rawn la. Hmanhmawh deuh khan thla te kan la. Zoram rul chanchin FB group ah hian ka awm ve a maw? Tikhanin kan post ve a mahse kan hmanhmawh nen khan eng a tha si lo thlalak te kha fiah lo khawp mai a. Mahse pa tho kha chuan an rawn hre thuai a. Chu avang rul a nih hi a enge damdawiin a inhruai nghal em te an rawn ti tikhan min rawn ngaih ve a maw? A lawmawm khawp mai heng group a lo awm te hi. Thingtlangah chuanin kha phei chu a naute a nia, an hriat mai kha har khawp a maw? Engtiat vel nge a naute a chuktu chu? Fit khat aiin a sei hret chauh ang a, a la te khawp mai. Kan hmuh tirh phei chuan khuavang rul hi kei pawh ih ka lo vaw hlum tawh a maw? Ih Hret eng lo eng nge chiang tak chuanin lo ka lo ching lutuk lo a hre lo mai la ka hre ve deuh a. A la tiat avang khanin a nih loh te kha ka ring deuh a maw? Zan chu ka ka hmu chiang thei bawk si lo a. Ni lo se kan ti khawp mai a. Mahse kan han post a a ni an tian rawn ti chiang ta sia. Kan hlau thawng khawp mai a. Aw, an rawn tlan chho nghal ta Aizawl lamah. Aw. I fit khat vel a sei kan tia, a len lam te a kha a han sawi thiam thei. Kut zung te tia. Aw, aw. Aw, kut zung tia ai chuan a lian hret mai thei tih vel chu a ni. Awle, awle, kan lo pawt chat che a, enge pawimawh i tih lai han tar lan duh riau lai a kha. Umm. Aw, a. I hei a lawmawm kan tia maw? Khami Zoram i rul WhatsApp group, rul chanchin WhatsApp group te pawh khanin tanpuina te pawh kha i an rawn pe a. An ngaihsak khawp mai a, khangah te khan a lawmawm kan tia. Tin, i khuavang rul chuk hi i dam chhuak hi kan la hre mang lo a, an lo awm a nih pawn heng laiah chuan a awm te pawh an lo awm thei tho a dam chhuak te pawh. Chuvang khan kan hlauthawng em em mai khatia khua vang rual a ni tih kan han hriat chian hnu kha chuanin eng nge a nunna te kha chan mai ang tih te kan hlau a tikhan hmanhmawh deuhin ka la hlauthawng deuhin tikhan kan lo nghak a. Damdawiinah te theih tawp an lo chhuah a, ih a tur thahna te tikhanin an lo khai an lo enkawl a. Tunah hi chuan hei ih tha takin Pathian zarah a dam chhuak dawn niin kan hria a, ih kan lawm khawp mai a Kohhran ho leh khawtlang pawh hi maw chu an chhungkua chu thuhran ni se. Tin, amah kha a lehlamah chuanin Pathian venhimna leh I Pathian awmpuina a chang ni te pawn kan hria. Rul in an chu khan ti khan a inkhawm zui ta daih a biakin ah a awm a maw? I khami kar te pawh kha a rei ve tho a. Aw khatiang kha a ni a. Thenkhat phei chuanin a a inkhawm a ti khan biakin ah Pathian venhimna i a chang a ni te pawh kan tia maw? Kan lawm khawp mai hetia mi tha taka an dam chhuak leh ti mai ang. Mawi lo ni lo sela. Ni chan lova an awm hi maw? Aw aw khawtlang khan khatia damdawiin lamin lo inbuatsaih rawh u te an han tih takah kha chuan boral tur sawngbawl ang deuha sawngbawl loh theih tawh loh kha a ni ang a tiraw? Kha a awm ve a, a chhan chu kan lo hriat danah I enge i thih ngeina tur ang deuha han ngaih kha a awm ve a, dam chhuahna chance kha a expert a hria te ka tlem an ti sia maw? Dam chhuahna chance awm mang lo a an sawi te kha a lo ni bawk nen khan ni e, i kan hlauhthawn pui khawp mai a maw? Tin, khami tanpuina hrim hrim a kha maw? Hei yma te hemi NGO te pawh hianin eng awngin an han pe a, kohhran ringawt pawh kha kan ni lo a. Aw, Aizawl lamah te pawh i khatiang ang khanin i an lo pe ve nual hlawm a niang. Aw. E, a lawmawm khawp mai ni e, a han hriat vek sen pawh a ni lo a keini tan pawh maw ni e, yma te, NGO dang dang te leh Aizawl lamah kha rul chanchin lam WhatsApp group te tin chumi kan han sawi rik bak te pawh khan min mi inphal leh mi khawngaih Pathian mi te hi mi khawngaihtu Pathian mi tam tak an lo awm thin a, heng te hi mi rethei tan te an hlu em em a, chu lai chu a ropui ka ti a. Enteh, a ni kha ka zawh theihnghilh daih mai a, Francis-a kha i pawl engzah nge, khawia sikul kal nge tih kha i hre mai em? Hello. Aw, ta Government Middle School ah kal a maw? Aw. Pawl riat a niin ka hria. Aw le. Aw, pawl riat a nih chu. Aw, aw. Tichuan hei i Nisapui khua thil thleng chungchang kan han sawi a nia, kan channel lo thlirtu mi tam tak hian khawiah nge Nisapui a awm tih te, Nisapui kha in engzah vel nge in nih tih laia kha i tawi fel te khan min han hrilh mai thei em? Aw, a Nisapui chu Aizawl atangin sawi ta ila maw? Aizawl atangin hetah i Tlangdung kawngah Lungdai kawng lamah Silchar kawng a lo kalin Serkhan atangin a peng a maw? Serkhan to Baga Road tih hemi helai kawng ah hianin Serkhan atanga lo hnai ber hi a ni. Serkhan atanga kilometer Ruk vel a nia maw? Aw, aw. Aizawl atang chuan kilometer 36 vel a ni. Aw. In, in engzah vel nge, chhungkaw engzat vel nge khawsa chu? Aw, in, in zahnih vel kan ni e. Aw le, aw le. Zahnih hi kan chuang hret tawh mai thei a, zah chiah hi ka chiang tawh lo a maw? Aw, aw, ni e. A, khaw hming lar tak chu in ni nain kha kha in awmna lai tak te kha nei hran hriat loh ve theih tak te pawh ni thei a lo ngaithla te tan a lawmawm lutuk e aw kha inkawmna hun tha tak min pe a kan lawm lutuk e. Khati zawng kha Nisapui khua a rawl thar kum 15 mi Francis-a hmeithai khawsak harsa ve tak mai fapa vanduaithlak taka rulin a chuk vanga Tuna Durtlang Hospital-a enkawl mek a nih dan kan thlir leh kan ngaihthlak theih chu a ni a. Mi harsa leh pachhia retheite ensan ngai lotu kan Pathian chuan an harsatna te hriatpuiin Hospital-a an awmna senso chungchangah te pawh a mite thatna hmangin a thlahthlam lovang tih kan ringin kan beisei a, kan tawngtaipuina a ni e. Vantawng Official Channel thlirtute chungah lawmthu kan sawi nawn leh a, kan channel pawhin in duhsakna zarah hma kan sawn ve em em a, thinlung takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin in khawngaihna kan han ngen nawn leh che u a ni e.